Kan Chairman Engineer Vanlalmuanpuia, Director leh kan khualzawm Pu Lalthansanga, kan Minister te, Pu Famkima, kan Deputy Speaker te, Pu Zuia, Lungleia kan Municipal Council Chairman pawh hei he lam hi a vei em em mai, ka hnenah pawhin a sawi fo thin a, vawiinah pawh min rawn telpui a lawmawm hle a, in Director Tourism te, kan DC leh SP te, SDO te, kan official dang te, tin hunserh min hmansaktu Rev. Lalnunmawia Pachuau, Pu Kanan Lalhlimawma, Chairman Kuhva Kut Organising Committee leh thawhpuite, Rengdil khawtlang mipuite, Official dangte leh Party lama ka thawhpuite inzavaiin chibai ka buk cheu a. A hmasa berin kan Minister Pu Chate leh a Secretary leh Director te, Department-a thawhpui zawng zawng ten Theihtawp a intana hma an lakna rah vawiinah hian kan seng a, an chungah hian lawmthu ka sawi a ni. Kan hriat theuh angin tlem lai deuh atang khan khawchhak lam atanga kuhva tawlh luh chuan Mizorama kuhva chingtute tan tawrhna tam tak a rawn thlen a, hun a kal zel a, in kuhva te a hnawng titih tam mai a. Kan mang ang hle nih kha ka tih lai khan Pathian leh mipui zarah sawrkarna kan han chang a, theihtawpin hma kan la a, kan hmalakna pahnih a hmasa te hi ruihhlo do leh kuhva smuggling tawlhruk tih tawp te an ni a. Ruihhlo laka kan thalaite chhanchhuah nan leh Kan kuhva chingtuten a hralhna lama tun hma anga an kal tluan leh theih nan na takin kan nawr a ni. Zep thu a cheng lova, a ruka kuhva tawlhtute lam pawh an tang hle a, an kuhva phurtu lirtheite chu JCB an zui tir a, zan khat thil thuah kawng thar te an sial hmiah hmiah mai a, kawng ruk tam tak a awm a, khang zawng zawng veng tur khan force kan indaih lo thin a ni. Nimahsela, nangni kan kuhva chingtute mitthla reng chungin theihtawp kan chhuah tlat a, kan man nasa hle a, kan man nasa leh lutuk a, Police in a dah nan nei seng lo a, Custom in a dah nan nei seng tawh bawk si lo a, min pe tawh suh dahna kan nei lo an ti a, a buaithlak ta a. Chuvang chuan man zel kan duh si a, Kolasib DC in Magistrate power hmangin lilam hna te an thawk a, tiang chuan kuhva te kan han ti ruak a, tichuan kan man belh ta zel a. Tin, a tawlhrutute lam pawng pawh hi an taima khawp mai, an hah bawk a, an a dotute pawh kan hah tlang a, sorkar leh nangni ho te a chingtute in lo hah ve bawk a, kan vaiin kan hah tlang a ni ber mai. Tunah chuan dan te nen tan lai lang kan ti a, tun April ni khatah khan order kan chhuah a, Kofeposa an tia hemi smuggling lampang lama action lak theihna dan chumi chu Kofeposa dan section pariatna subsection E na hnuaiah Advisory Committee kan din a, Chairman-ah chuan Justice Nelson-a a ni a, member pahnih an awm a, Pu B. Lalram Enga Advocate leh Pu Sai Hmingliana Sailo Advocate te an ni a, anni hian Terms of Reference te neiin heng smuggling titute na zawka kan hrem theih dan tur kawng te an rawn dap mek a ni. Hei vawiinah chuan kut te kan lo hmang ta hial a, tunhma te kha thawnthu a lo chang ta a, Champhai DC Pi Maria C Tizuali kuhva tawlhruk a man avanga sorkarin an transfer tak lawng lawng te, ama laka FIR an han ziak lut mauh mai te khang te kha hmanlai an lo chang ta a ni. Huaisen taka kan beihna rah chhuah duhawm tak chu kan tel ta a. Tin, Pu Lalnunṭawma te lakkhawm chanchin thar kan lo hmuh danin kuminah Mizoram chanchina kuhva rah hralh that ber kum a thleng a, Rengdil khua ringawt pawhin cheng nuaih sang chuang an lei tih thu te an rawn tar lang a. A chhek bial khaw 21 a kuhva chingtu pawl member te lak duh belh khawm chu nichina report kan ngaihthlak ang khan cheng nuaih 587 a tling tawh a, a la pun belh zel dawn tih te pawh kan ngaihthlak kha. Chu chu Thinghlun, Chuhvel, Luimawi leh Suarhliap khua te hralh zat kan hriat kim hma an lak luh chin a ni leh nghe nghe a. A hralh that tha chhungkua, chhungkua 15 te, chu mite chuan nuaih 18 atanga nuaih 40 inkar an lei a ni. Nuaih 40 lo lei pawh chhungkua engemaw zat an awm a. Nuaih 18 chin chung lam nuaih 40 thlenga lei kha chhungkua 15 kan nei a. Nuaih 12 chin in lo lei hian Mizorama kan mi lian, kan officer lian Group A officer, senior grade kan tih te kum khat hlawh zat vel in thawk chhuak der a ni. Senior officer inkhum a ni. Nuaih 12 chin lah khan nuaih 18 te, nuaih 40 la lut te phei chuanin IAS officer inkhum daih tawh a ni. Chutiang khawp chu tunah hian kan kutah, kan ipteah sum a lo lut ta a, hei hi kan hruaitutena hman atanga an lo sawi thin, an dream thin kha a ni. A chhek biala kuhva chingtute lawmthu sawina te, Vairengte lama kuhva chingtute lawmthu sawina ri te kan lo hria a. Kar hmasa mai khan Saipumah kan va kal a, North Hlimen khawtlang chuan kuhva an hralh that avanga an lawmzia min lo hrilh mawlh mawlh mai a, a hlimawm hle a ni. Inhlawhtlinnaah hian keini tak hi kan lawm a ni. Kuhva tawlhruk do nana Hnathawktu kan Police te leh kan Excise te, kan tlawmngai pawl te, kan Magistrate leh an thawhpui te pawhin an thawhrim rah inchanna chin lawmawm tak hi an han hriang a, an hlim ve ngawt ang. In harsatna tlang aupuia in tana theih tawp chhuah thintu media lama kan mi pawimawh pathum Pu Vana te, Pu Nunṭawma te, Pi Vanramchhuangi te pawh Vawiinah chawimawina in hlan in han hlan a, an phu ka ti a, nachang in hria ka ti a, anni pathum chungah hian kei pawhin lawmthu ka sawi a ni. Rengdil-ah bik hian chhungkua 480 vel in khawsa mek a, chhungkaw tam takin kuhva huan in nei a, in la nei belh zel dawn niin a lang a, kuhva atangin sum in la lut hnem thin bawk si a, bank hi nei thei ula kan duh a. Nizanah khan Mizoram Apex Bank hotute nen kan han indawr a, an manpower neih te an han hisap a, an huphurh deuh a. Nizanah khan Mizoram Rural Bank Chairman nen kan inbe leh zan rei tawh lampangah khanin tichuan, An rawn kal dawn a, an rawn en dik dawn a, reng dilah hianin insum lak luh te that hnem tawh vang hian bank dah khan tan pawh a hlawk dawnin an hria a, a rang thei ang berin reng dilah MRB branch hawn kan rawn tum dawn a ni. Hemi chungchangah hian Chairman Pi Serili hruaituten in lo han dawr chhunzawm dawn nia. Tin, Soil Department chhinchhiah danin tunah hian Mizoramah hectare 3000 vel a zauah kuhva hi kan ching mek a. Kumina kan thar zawng zawng zat hi kan la hre thei lo va, nikum khan quintal 2,000 vel kan thar a, a hralhna a awm that phawt chuan kuhva hian kan ram economy-ah a thawhhlawk tham tawh a ni. Miin huan a tih puitlin tawh chuan enkawl a lo hahdam tawh a, khua rei daih thlai a ni bawk si a. Central sorkar lam ngaihdanah kuhva huan hi zauh zel tawh lo ni se tih a nih nain keimahni Mizoram sumin a bik takin kan han holding sum hmangin tunah hianin kan zauh zel mek tho va, la kalpui zel kan tum a ni. Keimahni state sum hian kan flagship scheme han holding loan component leh CM special package atang hian. kuhva huan hi a siam theih ve ve a ni. Tin, a hralhna lama harsatna hi la thleng palh thei reng a nih avangin a pawimawh ber chu a sawngbawlna, a processing khawl kan neih vat hi a ni a. Buhchang phaiah hianin tunah hian kuhva sawngbawlna khawl kan bun peih tawh a, January ni nga hian ka hawng dawn a ni. Chu chu in tan pawh a tangkai hle ang. Tah chuan a kuhva bakah a kawr, a kawr kha a lei tur an be fel vek tawh a, tin khatia an han phel a, a dip lo tla thla kha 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 a lei tur an inbe fel tawh bawk a, paih pakhat mah awm lo a ni, a vaiin kuhva ah hianin sumah a chang vek a ni. Tin, nichina kan Minister in a sawi ang khan Vaibel che sarih leh nuaih 43 hmangin tunah hian kuhva processing plant Zamuangah leh Chemphaiah kan din mek a, hei hi chu a la rei deuh hlek anga, Nakum kum leh kum tir lampangah khi chuanin hemi khawl pahnih hi kan barh thei ve tawh te kan beisei deuh a, chumi a lo puitlin leh bawk phei chuanin pathum kan nei dawn tihna a ni ta a. Chung hunah chuan hetia tuna a pulunga kan hralh ang hi kan hralh phal ka ring tawh lo va, a process in man man zawkin kan ti thei tawh dawn a ni. Tin, vanduaithlak takin 2021 vel atang khan kuhva hi a tam tan ta a, tam tak kan chan tawh a, hei kalkawngah te pawh hmuh tur a awm zeuh zeuh a. Soil Department a thawktute leh mithiam zawk ten zirchianna an nei a, nichinah pawh khan an sawi nual tawh a. A natna thlentu hi pathogenic Organism an ti mai a, Central Plantation Crops Research Institute, Kerala lama scientist te kan chah chhuak a. An hmuh dan chuan kuhva kung hrisel lohna chhan bulpui ber chu tui leh lei tha tlakchham vang nia an ngai a ni. Hei a pawimawh khawp mai, tun hma chuan helai kan lo kalin kawng tluanin serthlum Kan hmu thin a, tun chuan hmuh tur a awm tawh lo a, kha pawh kha mithiam ten a tam a ni lo, a tram a ni an ti a ni. I lei tha leh tui a dawng tam lo va, chu chu natna in a ngam bik a, a lo tam ta thin a ni. Tin, serthlum tam hi kung sawm vel keimah ngeiin ka en dikna chuan tian kan laia a tam, Hnah ṭil chin tawh reng reng hi chu a zung hi han lai langin fanghmirin a lo ei filh vek zel a ni. Fanghmir dum te tak te te an awm huai huai zel a ni. Chungte pawh chu meihawl tui nen han enkawl ilang chuan tih rem theih mai a ni a. Chuvangin thiamna nen tunlai chuan kan kal a ngai tawh a. Kan lo tih thin dan pangngai ngawr ngawr hi a ni tur nen lo. Hei WhatsApp group te kan nei a, kut hnathawktu group hi group ruk vel kan awm a. Hetah hian in awm teuhin ka ring a, kuhva bikah pawh group hran in neih ka ring a. Khatah khan kan hriatna kan thiamna kan in share zel a. A taka tawnhriat nei tena an hmuh chhuah hi a pawimawh em em a, kan mithiamte nen tangkaiin thiamna nen kan enkawl a tul tak zet a ni. Tin, drone kan mamawh a, agriculture drone hawh chawp ngai chu a awm a, amaherawh chu hei kan minister te, kan director ten thahnem an ngai a tukinah khan department ta hawh ngai hi chu a buaithlak em mai. A hran pa hian kan department hian nei ve ilangin kan pual liau liau hian an ti a, tichuan a man tlawm deuh subsidy a han lei theih dan kawng te pawh rawn dap ula, chutiang kawng chu a awm niin a lang a kan inti a, chuta a damdawi phul tur nen tin lian deuh hlek tuipai tam hetia chung lam atanga rawn phuh thla tur a nih avang khan a man pawh tam deuh hlek ang a. Chu chu han tih fel ulangin a rawn theh lut phawt mai teh u. Kan inti a, kan intawng bat chu ni deuh ber tawh mai a, drone chu nei tur a inngai phawt teh ang. Tin, nichina in sawi ran zauh kha Mamita upa si Lalrinlianana tuaingawt thahna a siam kha, kha kha a tha in ka hria. Kuhva huan neitu zawng zawngin kan huanah kha kha sorkarna tanpuina tel lo pawhin kan ti thei ni. I bucket khaia a chhunga tui dah kha ni mai a, a rannung luhna tur awng a siam a, a chhin hnuai lamah khan a nu rim kha an kilh bet a, kha a nu rim khan a pa kha a ko hawng ta, an lut a tui an tlan thi a ni mai a. Tichuanin ni hnih thum hnu an en a, an han en a, then an lo la nung a, then an lo thi hman tawh a. Bucket khatah khan pasarih pariat te an lo tla a. Kha kan khai fur chuan drone nen kan tan bawk chuan a pa zawng an thih vek chuanin a nu ho chu an tar thi ve mai anga chi thlah awm dawn tawh lo a ni. Chuvang chuanin kha kan zavai kan tih theih niin ka hria a, tan i lang u kha kha a method kha a mawl em em a ni. Tin, CPCRI te hian Lengte, Lengpui, Ropui Chhip leh West Zet Serzawlah te kuhva enkawl dan leh cocoa nena chinpawlh intercropping dan zirtirna kha lampang training kha November thla khan min rawn pe tawh kha a ni a. He training hi nei zui zel kan duh a, thiamna a ngai, thiamna nen tunah chuan thangthar lehkha thiam tak tak ten kuhva huan nei rawh u. Mithiam in a huan in nei hian a hlawhtling bik a ni. Tunlai khawvelah chuan thiamna a ngai vek tawh a ni. Khami hmang khan kan han tiang a, kan hriat loh te pawh AI ah kan zawt zung zung thei a, DeepSeek ah kan zawt zung zung thei a, Google ah kan hmet chhuah zung zung thei a, kha kha kan inser tlang zel thei a ni a. Tin, thing pawh, thlai pawh, eng pawh a hlanga a awm reng reng hian a hrisel thei lo. Chi hrang hrang an inpawlh hian natna an do tlang a ni. Chuvang chuan intercropping hi a hrisel nan a pawimawh a, lo zir chiang teu khatia kan director hnenah hian cocoa nen hian intercropping a tih thei em? India ramah tih an awm tawh em? Tih te lo zir chiang ula tiin kan inchah a, tin cocoa ching chhuaktu khi Pu Thana khi a huan khi keimah han hawn kha a ni a. Ani khian India ramah an chin pawl a ni tih min hrilh bawk a. Chutiangin black pepper te leh coffee te nen pawh chin pawl theih a ni dawn a. Thil chi hrang hrang huan a awm a ngai, chi hlang ringawt a awm chuan a hrisel thei lo. Chuvang chuan intercropping hi tih a ngai a, chumi ti tur chuan a khat deuh te pawh a ngai dawn a ni a. Tin, huan hi kan sam fai thin a, tunlaiah huan sam fai an duh tawh lo a nia. Hlo thlawhin lo thlo reng reng suh u. A samin sam ula, ih, a bul ret lo deuh ah hnim kha awm reng tur a ni. Kha kha a hrisel pui a ni. Hlo thlawh a kan thlawh a lei langa kan hai hian natna chi an do thei lo. Hnim dangte nen khan natna an do tlan a ngai a ni. Tin, lei kan ti hek a, ruah rawn sur a, a len bo leh mai bawk si a. Chuvang chuan huan hi hnim deuh hlek a dah tur a nia, a a eng nge ni, a sam a sam tur a nia, a thlawh a thlawh tur a ni lo tih hi tunlaiah chuan khawvelin hei hian uar tawh a ni. Tin, huan enkawlna tur hi a mamawh kan ngah hle mai a, damdawi te, fertilizer te, tuizem te, pipe leh ling rod te in mamawh a, a tahtawla ngaihtuah zel a ni dawn a. Tunah hian Soil Department hnuaia thlai kuhva, rubber leh hmunphiah huan panna kawng link road siamna tur hi NABARD leh Saski sum vaibel si 27 leh nuaih 66 hmuh a ni a. Link road laihna tur hi KM 180 thui hmun hran hranah laih turin tunah hian kan ruahman mek a. Chu chuan eng emaw chen hi a rawn tuam tel dawn chu a. Amaherawhchu kawrthe thawveng ho bik kha In hmanhmawh em mai a, tuna kan tih loh chuan kan eizawnna khaw lo dawn a ni in tih tlat avangin bulldozer hire tur a bain kan hria in ti bawk a, in lo hire anga in thawk nghal mawlh mawlh anga nuai 30 aia tam lo hmang lo ula nuai 30 manin kan lai chhuak thei angin tih kha ai tam min rawn dil reng reng dawn lo nia. In lo lai mawlh mawlh ang nuai 30 chu kan lo peng che u. Tin, Chief Minister's Rubber Mission hi NABARD sum leh hand holding sum hmangin a rualin kan kalpui mek a. Mamit District-ah he scheme hnuaiah hian chhungkaw tam tham tak kal tlangin hma kan la dawn a. Nikum December ni 16 khan CM Rubber Mission hi kan hawng a, NABARD sum. Vaibelchhe 27 leh nuai 98 hmangin District pasarih a zau Cluster 24 zau 24 a chhungkaw sangkhat te rubber chinna tur bul kan tan a. Khawthlangah hian thil pathum lo ti ula, rubber, kuhva leh hmunphiah. Hemi pathum hi a tawk viau a ni kan dinchhuah nan chuan. A hniam zualah rubber ching ula, a aia sang hretah kuhva hmunphiah chu a chung leh a pawh tha thei vek a. Hmunphiah hi grade in kan then dawn tawh lo va, grade a then hi kan farmer ten kan tlin lo va, kan tel tawp ang a, Zohangkawiin cheng sawmriatin a rawn lei vek dawn a ni. Harsatna tur a awm dawn lo. Zohangkaw rate aia tha zawk a hralhna inhriat chuan in lo hralh mai ang. Sawmriat aia tlema in hralh duh chuan in in zalenna a ni. Amaherawh chu hralhna dang a awm miah loh pawhin Zohang kawhah cheng sawmriatin an rawn la fai vek dawn a. Grade A leh B a then lovin chu chu hmunphiah chingtu ten lo hria ula a tha ang a. Tichuanin rubber bik atan pawh hian a huan atan hian kan inseng nasa hle tawh mai a. Rubber leh kuhva hi a bik takin khawthlang lamah hian A zpm rilru chu kan sorkar lohna ramah hian opposition bialah hian sum a lut hnem zawk daih ni tunah hianin a chhan chu a ram a tha potential area in ni tih kan hria a, opposition bial in ni tih lampang kha kan ngaihtuah reng reng lo. A mipuite ding chhuak ula, in income tam sela, Zoram pumpui per capita income hi rawn vawrh sang ula kan duh a ni. Chumi avang chuanin kawng laihna tur pawh kan dah hnem a, tin rubber huanah hian khuai khawi kan kalpui dawn bawk a ni. Tiang chuanin kan sum pawh hemi pahniah hian a kal ral nasa em em a. Kuminah hian hectare 2400 huapa hmalakna tur second phase kan kalpui leh mek a. Mamit District lamah rubber ching chak in lo tam avangin Misro chuan A hectare ti zau turin min rawn ngen a, hectare 75 kan tih bel leh ta a, second phase ah hian hectare 2575 zau kan cover leh dawn a ni. Rubber sawngbawlna khawl za kan lei dawn a, sorkar hmasa khan tlem an lo lei a, an duhsak zawng mimal an lo pe a, rubber ching lo te khan an lo dawng a, an dah tawl mai mai a. An hman pawhin haiarna man to tak tak an lo chhiar a, tangkai lo tih kan hria. Mimal kan pe dawn lo cheu a, zau hming zel khanin zau za ah kan pe dawn cheu a ni. Chu chu za a hnaina khawl kan leng a, chumi khawl nena inhnai chuan a quality a tha bik a, a thingin a haw lo bawk a, a dam rei phah bawk a. Tichuanin man tlawm tein a hmingin inkhul ve erawh chu kan ti dawn a ni. Tin, hemi hmang bawk hian kan rama rubber chin theihna zawng zawngah rubber chin vek kan tum dawn a, rubber hi kum 40 thleng a hnai theih chumi hnuia thing zai a hman zui leh thing tha tak to tak ni thei a ni a, ramngaw a siam bawk a, rubber hi kan rama chin chi tak a ni. Pathian zarah kan tum anga kan awm thei nih chuan Mamit District hi kuhva leh rubber hmunpuiah a chang thuai dawn a ni. Kuhva kut hmang ni mai la, thlai thar panga support price kan pek dan leh chhungkaw tam tak ten hlawk taka an thawhrim rah an seng dan chanchin han sawi te pawh a chak awm khawp mai a. Hei kawngpui bikah te pawh hma kan la tunah hianin National Highway 44 A Lengpui to New Eden tah hianin hnathawh la awm mek hi tunah hian tender mek a ni a, tin Pukzing leh Silsuri kawng kan tender mek dawn bawk a, hei hi August thlaah khan Donor Minister nen kan zuk sawi fel a, tunah hian sanction min rawn pe zui nghal a, tichuanin Helai biala inthatpui em em tur chu Tuidai Multipurpose Project hi a ni a. Tuidai Multipurpose Project hi cheng vaibel chi 29 leh nuaih ruk senga kan siam a ni a. He Tuidai Project ah hian rain water harvesting nen vanruah tui nen kan tang tlang dawn a, khaw eng emaw zat a chawm thei dawn a, huan leh leilet eng emaw zat a chawm thei dawn a, tui in tur a pe dawn bawk a ni. Tunah hian tender kan buaipui mek a ni. Tin. Hei kan vanneia eh Pathian malsawmna kan sorkar hian kan phu lovin kan dawng niin kan hria a. India rama ziak leh chhiar thiam ber fully literate an tia vaia ziak leh chhiar thiam vek a ngaih kan ni tawh a. Hei pitar chin te khatiang leh naupang lutuk khan chhiar tel lo a, kha bak kha chu a vaia 100% ziak leh chhiar thiam anga ngaih kan nia. Chu chu India ramah ni hmasa ber kan nia. Hei hianin Mizoram hi a ti hming thang ta em em mai a. Kan han zinna reng rengah pawh Mizoram chu fully first fully literate state in ni ta a, enge in economy, enge in per capita income an tia min zawt min zawt tawh mai a ni. Sang viau turah min ngai a marawh chu kan economic hi i a la hniam hle si a, a pawi ang reng a. Tin, India rama state ralmuang ber kan ni a, Prime Minister in Peace City muanna khawpui min pe dawn a, Jerusalem a nih chu. Jeru hi khawpui tihna a nia, Salem hi muanna tihna a nia, Jerusalem khu muanna khawpui tihna a ni. Chutiang chu Thenzawlah kan din dawn a. Tichuan, Sairang atanga Thenzawl panna tur tunah hian kan buaipui mek a, mahnia Railway Minister nen mahni lawk khan kan inhmu a, tunah hian line pahnih an rawn siam a, pakhat zawk approve tur hi min rawn pek vat loh chuan a master plan siamnaah khawi lai nge kal dawn tih hre loin kan siam thei lo va, khawvela company tha ber pawla ngaih khawvel khawpui ropui siam thintute ngei kha kan ruai a ni tunah hian. Mizoramin Plan City pakhat mah kan la nei lo a, a hmasa tur a nia mihring nuaihsawm lenna tur tunah hian kan han buatsaih mek a. Hengte hi a lo thleng mai a lawmawm kan ti khawp a, Assam Rifle te an han chhuak mai a, rel kawng te a lo lut mai a, tichuan hei Rajdhani service pawh kar khat a vawi khat ni thin kha mahnia vawi hnih min pe rawh ka tia aw leh mai a. Tin, a kal chhung rei lutuk pawh darkar nga vel a tihhniam thei nia, a kawng tawi zawk, hetah hian min kal tir rawh kan tia aw leh mai a, kan dil zawng zawng kan hlawhtling vek a, mahni kan zuk kalh ah khanin rel ah ringawt pawh hian sawi tur tam tak a awm a. Tiang chuanin hei kum hnih champha chiah na vawiinah kan ding a, hemi chhung hian India ram state leh UT zawng zawnga Corrupt lo ber an thlan chhuah chu Lakshadweep a ni a, Lakshadweep chu khaw khat lek a ni a, mihring sing sarih vel lek chenna a ni. Han eiruk teh vak ngaihna pawh a awm lo deuh a niang, an ni kha pakhatna a ni a, a pahnihna chu Mizoram kan ni der tawh a ni vawiinah hianin. Chuvangin kum hnih chhunga India rama corrupt lo ber state pahnihna Kan han thleng chho nghal ringawt pawh hi Pathian malsawmna ropui tak a tlingin ka hria a, tin kut hnathawktute kan intiam angin sawhthing pawh quintal nuaih tam tak kan lei a. Sawhthingah ringawt hian Vaibel chhe 140 dawn tunah hian kan seng tawh a. Thlai thar leina tur cheng khat man dah lo, min ti min ti chungin kan dah a niang. Sawhthing lei nan ringawt pawh Vaibel chhe 140 vel tunah hian kan seng a. Zpm hi lo sawrkar ta lo ilang, nikuma sawhthing chingtute khawngaihthlak dan tur zia kha a tawih nem dan tur zia leh an hralh pawhin cheng sawm vel bakin an hralh dawn lo reng reng a ni. Khatianga kum chhiat kum a lo thlen apiang khan sawhthing hmun an vah lai atangin an market leh rek hresa an kal kan duh tiin hman ata kan lo au a. Tichuan cheng 50 tho an dawng vek a ni. Nakumah chuan a ret a tha hret turah kan ngai a, cheng 50 aia sang a lei duh an awm chuan sorkar chuan kan inrawlh lo mai ang. A man a tlak hniam a, a ret a chhiat apiang khan tiang khanin sorkar khan kan lei leh zel dawn a, kum chhiat kum hi awm dawn tawh lo reng reng a ni. Chutiangin electric te pawh tun hma chuan kum tin electric chhit man a sang ziah a ni, a sanna pawh a na mai lo ziah a ni. Keini chuan kan term khat chhung hian kan ti sang lo ang kan ti a, vawiin thleng hian kan la ti sang miah lo a ni, kan ti sang dawn bawk hek lo. Chuti chung chuan sorkar hmasaina bat zawng zawng kan rul vek a, a huna kan pek zel avangin lawmmanah hian vaibel saruk vel kan dawng tawh a ni. Chutiang khawp chuanin kan ti thei a, Health care chungchangah a kum a kum bat a nia, Vaibel chi 50 vel miin pawisa puk tur pawh an hre tawh lo, an rul thei lo, an dawn lo vangin an bill an lak theih lo vangin sorkar hmasa lo bat zawng zawng kan clear vek a, tunah chuanin damlo tan engmah pawisa ken a ngai lo. Damdawi in inpan anga, in lut anga, in chhuak tawp mai ang. Tun hma chuan lusun chungin mittui tla chungin an bill an buaipui an um an um. Bill buaipui pawh ngai miah tawh lo. Cheng nuai nga in nei tah khan an lo adjust mai dawn a ni. Heng te hi mipui nawl, kalphung thar mipui sorkar kan tih ang chiin, mipui sorkar a ni ang chiin, mipui zingah kut hnathawk te, mi rethei te, damlo te, thalai rual te, Chung ho an dam khaw chhuah theihna tur chuan hand holding te hi kan duang a, tuna entrepreneur ho tana hand holding kan duan anga tha hi India ram state ah hian pakhat mah awm lo reng reng. Heti chung pawha kan ding chhuak lo a nih chuanin tihngaihna kan awm lo tihna a ni. Heng aia tha sorkar hi India ramah in hmu miah lo vang. Chuti khawp chuan ṭan kan la a, tar lam ni sengin cheng sangkhat theuhin an pension Tar pension kan tih pun sak a, ruang zawng zawng kan phur vek tawh bawk a. Mi harsa leh chu chumchhia tan pawh mang an a ngai tawh lo. Tiang chuanin kawng hrang hrangin hma kan han la chho zel a ni a. Mahniah Delhi-ah kan kal khawm a, sawhthing avang ringawtin Mizoram awm chinah Mizoram chungchang ngaihtuah tura Delhi-a meeting lian ber awm hmasakna ber a la ni. Ministry hrang hrang, company lian hrang hrang an thu khat thup a ni Mizoram avangin. Niti Aayog-in min ko khawm a ni. Chutah Chairman chu Prime Minister a ni. Prime Minister a rawn hman loh avangin Doctor Paul-a a chair a. Chuan a laiah kan thu dun a, ka thianpa a ni Doctor Paul-a chu. Chumi ni chuan Mizoram sawhthing leh a dang kuhva te pawh kan sawi vek a ni. Kan fawm kem vek a ni. Tichuan Mizoram hi Ginger Capital of India min puan sak nghe nghe a ni. India sorkarin Ginger Capital ah min puan sak tawh a liamah chuanin sawhthing an tih reng reng chuan Mizoram ta bik hliah hliah ngaih a ni nghal ringawt tawh India ramah. Khatiang te kha a ni a, chuvang chuanin hengah te hianin hma chak takin kan la a, hei kan Tourism Director a awm a, eng nge ti emaw ni, zpm kan han sawrkar hnu hian Mizoram hian mikhual hi kan ngah thut mai a ni, Mizoram hmuh chak hin pung thut mai a ni. Nikumah khan Mizoram mipui zawng zawng chan ve velin min rawn tlawn a ni. Kuminah rel kawng a lo chhuak leh ta nghal a. Tuna kan ngah tawh lutuk a ni. Heng thei eizawn nan kan hmang ang. Helaiah inkuhva huan te engkim hmu turin khualzin an la rawn kal dawn, home stay te kan la rawn ual ang. Chungah te pawh chuan tourism lamah nasa takin hma insawn chhoh zel dawn a ni. Chutiang chu hmalakna tam tak kan nei a. Hei sawlaiah chu velah kal leh tur kan nih avangin rei pawh kan awmpui thei tawh cheuhin kan ring lo va. A tawp bera kan chah duh teuh chu thawk rim rawh u, taima rawh u tih hi a ni mai. Lo kan thlawh pawhin kan tan chuan kan thlo zau. Tan leh tan loh kar hi a hla lutuk. Keini pawh kan thawk rim kan hah. Kan Minister te an hah thlawt a ni. File emaw lehkha dilna a ni emaw pending pakhat mah ka mutsan ngai lo kei pawhin a tam leh ka meng rei mai ni. Chutiang chuan hna kan thawk a ni. Chuvangin thawk rim rawh u. Huanin sam pawhin sam hne hne suh u, sam bawrh bawrh rawh u. Thlantlaiin Pathianin thlantlai ei zawng turin min ti a ni. Tichuan in thawhrah hi in la ei ang. Tichuan in tha te in sang a, nichinah kan pastor-in a chah cheu kha. Kan lo hausak deuh khan nun sual kan bawl tur ni lo. Hei sawhthing avang ringawt pawh hian Mipui ipte a pawisa a lut hnem a, pawisa tual leng a tam ta em em a ni. Kumin Mass ah chuanin kum dang zawng zawng aiin dawrkai an inhralh hnem ka ring. He laia kan kuhva man nen kan sawhthing man nen mahni sazep khua in kawng lakah min lo ti ding a. Sawhthing Society in hei Chief Minister Relief Fund ah kan pe duh ve che. Kum 35 upa kan nia kan khua khi. Kumin tluka pawisa luh hnem kum hi a la awm lo reng reng. Kan Kohhran Pathian ram a pung nasa lutuk. Kan bial thawhlawm thlengin bial khawmpuiah pawh a pung dawrh mai nen ti a ni. Kan lo thawhrim a, Pathian malsawmna kan lo dawn hian Pathian hnena pek let ve te, midangte tana luan chhuah ve te hi kan zir tur a ni a, nawmsip bawl nan leh amah theihnghilh nan kan hmang tur a ni lo. Chutiang chuanin Tlangmawi khaw nula phei chuan amah chauhin sawhthing atangin nuai 25 lei a ni. Ruling nih a ngai lo, hmelhriat tha nei a ngai lo, letter head pawh thlak a ngai lo, Aizawla pute be tura chawlhkar kar cham a ngai lo. Mizoram budget lipui leh kan tap chak zawl hi a inthlunzawm tawh a ni he kalpung thar system hmang hianin a taima piang din chhuahna a ni mai ni. Chuvang chuanin e tunah hianin nangmahni avang hian miten kuhva te pawh an lo uar chhoh zel ka beisei a, Mizoram hmasawnna hmahruaitu in ni mek a, in ni zel turah ka ngai a. Theihtawp chu a nakum lamah chuan chu a herhna khawl te nen kan han tang anga, a tam danna te nen thei ang tawkin kan dawm zel ang chunga sorkar pawh kan tih theih zawng zawngah chuan kan tlan chhe dawn lo va. Chutiang chuanin hma lam eng tak nei zel turah in ngai ila, in kal zelna turah duhsakna ka hlan a che u, ka lawm e.